Tun tum chu Mizorama hmun mawi danglam tak, a mawi leh ropui em avanga a hming pawh inchuh tham. Hming chi hrang hrang nei Meilawng chungchang kan tarlang dawn a, hming hrang hrang nei a nih avangin kan lam pawlh nawk mai thei a ni. Meilawng kan tih hi Mizoram sorkar calendar-ah chuan Castle of Beino tih a ni a, Castle chu English-a kulh tihna niin Beino erawh Mara tawnga Lalnu tihna a ni thung. Castle of Beino tih chu Lalnu kulh tihna a nih chu. Amaherawh chu Castle of Beino tih hi Mizo phuah a ni lo a, Siaha DC hlui vai pakhatin a phuah niin an sawi. Mar ho chuan sa phaw an ti a, sa chu buh tihna niin pho chu phur tihna a ni thung a, sa pho tih chu buh phur tihna a nih chu. Lai ho leh a chheh vela awm te chuan Meilawng an ti thung. Castle of Boinu tih pawh an awm. Castle of Beino tih nen a awmzia a inang a ni. A tawi zawnga Beino emaw Boinu emaw ti ringawta sawi pawh an awm bawk. A bul hnaia awm thenkhat chuan chhura meilawng an ti deuh kher thin a, lungmawi ti leh lungmak ti pawh an awm bawk. He hmun mawi leh danglam zet mai hi Mizorama lui lian ber, Chhimtuipui mawng lama awm a ni a, Chhimtuipui pawh hian meilawng ang tho hian hming a ngah na rawh. Kawl chawlui tih an awm laiin Kaladan tih a hriat a ni bawk a, Siaha District leh Lawngtlai District inrihna lai a nih avangin Lai tawng chuan Bawinu a ni a, Mara lam chuan Beino an ti ve thung. A awmzia erawh a thuhmun a, Lalnu tihna ve ve a ni. Chhimtuipui hi lui lian tak a ni bawk a, hma na ta tawh tun thlengin lawng hmanga inkalpawhna pawimawh tak a ni a. Motor kawngpui that hma phei chuan zinmi leh bungraw phurhna kawng pawimawh tak a ni thin a ni. Meilawng hi Lawngtlai leh Siaha lam atangin a kal theih ve ve a, a thui zawng pawh a inchen ang reng hle. Lawngtlai lam atang chuan Kaladan Multimodal Transit Transport kawngpui zau tak zawhin ramhuai speed a KM 90 zet kan tlan hnuah vei lamah Ngengpui tlang peng a lo awm a, chutah chuan pengin metal loh kawngpui kan zawh a, Ngengpui tlang peng atang hian KM 30 vela hla a la ni. Tui dang tlang khua kan tlan pelh hnu deuhah kawngpui chu pengin Chhimtuipui mawng lam chu hruite zawl a ni a, a hnar lam erawh tui dang chhuah a ni thung. Heng khaw hniah te hian lawngleng engine hmang motor boat service a awm ve ve a, motor boat a lui hnar lama minute 20 vel kan tlan hnuah kul ang maia lungpui inchher chhuan mawi tak hmun meilawng chu kan thleng thin a ni. Siaha lam atanga kal chuan Chhimtuipui kam khua lungdar thlengin motor kawng a tha a, kal a harsa lem lo bawk. Kumin February thla khan keini pawh kan kal ve a, a awmna a kilkhawr leh a kalkawng a nawm loh ngaihtuah chuan a lun mep mep hle. Nitin mi 60 atanga 200 inkar tlawhtu an nei ziah niin an sawi a. Tui dang chhuah leh hruite zawla lawng neitute chu meilawng tlawhtute phurin an service reng a ni. Kan kal ve tum hian thian hovin two wheeler-in kan kal a. Lunglei leh Lawngtlai inkar National Highway 54 laih mek kan hma chiah lirthei tlan pawh hmuh theih loh khawpa khu kawngpui zawh zet zawng a na mai lo hle. Amaherawh chu chu kawng hrehawm tak chuan kan hmuh chak em em meilawng pan min thulh tir thei chuang lo a ni. Lawngtlai atangin Kaladan Multimodal Transit Transport Road zau tha helh hawlh mam tha takah chuan kan lim phei puat puat a. Kan kalpui pakhat phei chu bike speed test pahin darkar khata km 120 zet a chakin a tlan thei hial a ni. Kawngpui a that em avangin keini ang satel speed a tlan thin pawh darkar khata km 60 atanga 70 vela chaka kan tlan tum pawh a tam ve mai. Ngengpui tlang peng atang erawh chuan kawng a tha lem lo hle a, darkar khata km 15 vela tlan a ngai deuh reng. Kawng laka kan mi hmuh te chu meilawng awmna leh a kawng chin kan zawt thin tang nain thinglu bul biak nen a dang chuang lo. Kan cameraman hlu a beidawngin English an hriat thiam tak zawkin ti a English a an be phei chu fiam thu thaw a ang zawk mah a ni. Lungthil leh vaivut inkara nisen sa hnuaia rei fe kan kal hnuah kawng peng thuam a lo awm a, a bel zawk hruite zawl kawng kan zawh. Mahse kan ti fuh lutuk lo. Luikam kan thlenga lawngchawlh hmun rem tak a awm lova, luikamah lir thei dahna mai tur a awm lo bawk. Chu a chhapah lawng hman tur a awm loh ni tak a lo la ni leh zel. Luikamah chuan naupang an lo awm diah diah a, lawng min ngaihtuah sak theih tur thu min hrilh hnuah thlamuang takin kan awm. Hruite zawl VC lamin mipui him zawk nan leh a chhe ber pawh lo thleng se chinchang kan hriat theih nan tiin hming an rawn la a. Chutih lai mek chuan lawng neitu pakhat naupang ten min zawn hmuh sak chu a rawn thleng ve ta chiah. Amah erawh chu an lawng hi a him dam lova, a chhungah tui a luh theih avangin hruite zawl khawtlang hruaitute chuan hmang lo mai turin min ti a. Hruite zawl atangin lawng service a awm loh ni a nih avangin tui dang tlang chhuah panin kan chhuak leh ta a ni. Electric current la luh lohna tui dang chu erawh a hmun a remin a zal nuam hle a. Luikam tiau pho zau takah chuan lirthei dahna hmun tur rem tak a lo awm a. Lawngleng engine hmang chi motor boat sawm vel lai chu kan hman hun nghakin an lo inhung thap bawk. Luikam boruak nuam tak kan thlen meuh chuan hun rei tak chhung kawng hrehawm tak kan zawh avanga kan hahna te chu a dam sawng sawng mai a ni. A len leh te ta zirin lawngleng hman man hi a inang lova, a te deuh chu up down in cheng sang khatin kan hmang a, a lian hmang tur erawh chuan cheng sang khat zahnih sen a ngai thung. Ka kalpui pahnih te hi tuiah chuan lungtum thlak ang maia tui thiam lo an nih bakah an bu ka rit dun em avangin an chuanna atan chuan chung lawng te chu an sit hle a. A bak duh thlan tur a awm chuang lova kan chuang ho ta nge nge. Kan chuan hnuah pawh thutna atana an siam thingkham pathum ngawt an thut tliak a ni. Chung lam puihna dil pah a thlamuang taka chuang tura kan inthlamuan hnuah meilawng awmna lam pan chuan lui hnar lamah kan inkhalh chhoh ta vet vet mai a. Chhimtuipui zet zawng tui tlem lai pawhin a lo lian hle a. A cham hian a cham put mai a, tui ngaina lo tan chuan a nel awm loh hle. Amah erawh chu chhun khawlum tak hnuaiah tuiin min han per seng seng a, luipui thlifimin min han chhem tak heuh heuh chin a erawh nun a hahdam a, luipui zau tak hlauhna kiangin dam man a awm hliah hliah mai a ni. Tui dang chhuah atanga meilawng thleng tur hian suar hlauhawm tak tak pali kal tlang a ngai a. Suar pali te zinga pahnih phei hi chu a khauh bakah a thui deuh avangin chhuk a ngai, ke in khawmualah suar chu kan hel thin. A la hmu ngai lo tan chuan suar chheh vel tiau pho ringawt pawh hi hmuhnawm a tling tawh a ni. Suar kan kal dawn mek a ni tunah hian suar rap thlak ber lai. A suar hi tuna kan hmuam hian a chak viau a, chuvangin thlalatu pawh phone chelh turin chelh nghet turin min ti thap a ni. A thuk chu thuk lo a, amaherawh chu a suar hi a chak ang reng riau a. Speed boat hian a zo mang lo a ni. Kan kal hlek hlek a. Aw, engtin thin emaw kan chhuak ta hram e hei. Meilawng han thlen chhoh hma pawh hian luikam tawnah chuan lungpher leh lungtoh lawt mawi tak tak a awm nual a. A chhak maiah meilawng hi awm lo phei se chuan thlalak pui tham a tling a ni. Lui hnar lam kan pan zel a, a tawp a tawpah chuan lui dung zuia lungpher mawi danglam satliah lo tak, meter 200 dawn a thui lo inhung chhoh zui mai a awm a, mei lawng a ni tih hai rual a ni lo. Kan kal tum hian mi tam tak kal an awm ve nain a hmun a zau avangin kan inchim buai pha lutuk lo. Keini hi mei lawng chhak lamah kan inkulh a, kan innghahna lai hi lunglian pui mai a ni a, ral atanga inzawm veka kan hmuh chu a taka erawh chuan lungtoh lawt lian tak tak pahnih inkar hlat ang reng taka awm a lo ni a. A hnuai mai hi Mizorama lui lian ber Chhimtuipui li thuk lai a ni a, tlak erawh a hlauhawm hle. A thuk zawng hi feet 30 chuang zet niin a hriate chuan an sawi nghe nghe a ni. Zing chaw ei hma a chhuak, kawng chin kan hriat loh avanga inzawng chawpa kal kan nih avangin midangte aiin kalkawngah hun kan hmang rei a. Kan chawfun te theta tukthuan kan ei meuh chuan chawhnu dar thum a lo ri fel der tawh a ni. Kan zin ve tawhna a kawng hau tak ber te zinga mi ni mah se, mei lawng chung ngata chaw kan fak theih tak avangin hah leh hrehawm a bo zo. Kan kal ni hian mi 60 chuang kan kal a, a tam zawk erawh zan riak tur te niin a thlang lam deuh mei lawng tih intarna bul hnaiah an inkulh a, lung hmun hi a thui em avangin kan in au pha meuh lo a ni. Tui tlem vang lai la ni lo mahse a hmun mawi zia leh ropui zia a lang chiang hle a, tum lawk lova riah mei pawh a chak awm hle. Lawngpu te chuan min nghak a, kan duh ang tha la thla kan lak hnu darkar khat zen zawn kan awm hnu chuan kawng chhe lai tlan phur ru tak, kan tum kan hlen avanga hlim ru tak chung siin luimawng lam kan zawh thla leh ta a ni. Kal lama suar hlauhawm tak tak palia te khan kan haw lamah chuan kan chhuk a ngai tawh lo a, A chhuk zawng pawhin khang suar te kha a lo la hlauhawm hle tho mai. A thlang chiah hian suar a awm a, suarah kan chhuk thla dawn mek a ni hei. A hlauhawm ang reng viau a, fimkhur pawh a ngai khu. Suarah kan kal dawn chiah hei. Aw suarah kan kal mek. Ek hei. Tuiin min theh nasa hle mai. Speed boat race kan nei mek a ni ti hian. Kan lawngah hian panga kan chuang a, an ni khu pahnih chuang a kan um mek a ni hei kan um phak tep e. Suar an kalna ah khan an ni pawh tui an an lawngah tui a lut teuh mai a an paih kang ve mek a ni chu keini pawh kan lawngah hian tui a lut nual a ni nichin a suar kan kalna ah khan. Nichin a sangha kha uih hle mai a. Hei kan leh pel ta e kan leh pel dawn ta e leh pel chu hlau ve viau mai a tian a speed an up ve a ni a lawngin kan chuang tawp a life jacket ang chi pawh kha engmah kan ha ve lo a chutih rualin tui thiam vek pawh kan ni bik chuang lo a tui hi a zau viau mai a hei kan hmuh chin hi tur laiin engtiang chiah zau nge a ni an tih hriat thiam a har viau a a tlang ko chung ho khi a chim vek thin an tih a ni fur lai chuan a hmuhnawm tham hle ang. Chu ta dung nel nel kan hmuh khu speed boat a ni a kan inzui thla mek a ni. A khalh tu pa khuan a thiam lutuk lo a vau ka man chuang chhuak tep a. Mizoramah hian khuarel thil mawi tak tak awm mah se, lui behchhan thil mawi kan neihah chuan meilawng hi a la ropui ber awm e. Uluk taka ker ni awm tak, lungmawi leh ropui tak tak a tlep tuar a, a then phei chu mihring hmel pianzia deuh te a ni. Thlalak atang ringawt chuan a ropuina a chiang tawk lo va, a nak a zen a, a hmun a kal chilh a finfiah chi a ni. A tlawhtu an tam leh a hlutzia ngaihtuah erawh chuan a panna kawng a chhe hle a. A tlawhtuten kawng chin an hriat theih nan kawng sirah signboard tar mumal a awm lo bawk. A paltlang khua ten meilawng chungchang an hre lo hle a, thil inzawh in awmzia a nei lem lo. Riahchilhin mi tam tak an kal thin a, an sul hnu an tihfai thin lo avangin a bawlhhlawh chak hle a, Phawngpui Photographers Association ten an tifai nghe nghe. Tin tui thuk leh zau tak chunga lawnga kal ngai a nih avangin life jacket hman mai tur a vang hle a, Department lamin an chhawp chhuah chu a beitham hle bawk a ni. Sorkar ang pawha chei hnum phu tak kan neih tlem te zinga mi a ni a. A kawng hi chei thain a bul hnai khua tui dang chhuah hian riahna tur remchang siam nu bawk se. Tunah hian khualzin a hip ngeiin a rinawm. Meilawng hian kulh ropui tak a an em avangin mi thenkhatin hmanlai kulh anga an chhuah pawh hi a awm ang hle. Tin he lunghmun ropui leh mawi tak hian thawnthu hrang hrang a ngah hle a, chung chinga an sawi tlang lawn hmang chuan a tawp i khar dawn teh ang. Thawnthu a an sawi dan chuan. Hmanlai hian chhim lam ram hla takah hian lalram pahnih ropui tak tak, Thil ti thei tak tak hi an awm a, heng lal pahnihte hi kum tam tak chhung chu inrem takin an lo awm tawh. Tum khat chu lalram pakhata an khaw pasal tha sawm lai mai chu sapel turin an chhuak a, ninga zet mai ramngaw pilrila an riah hnu pawhin sa reng reng an kap thei ta tlat lo mai. Thal an han thla pawhin sa kah tih reng an nei thei lo a ni. Zan khat chu an zinga val upa pakhat mumanga an khaw thenawma dawi thiam nu chu inlarin, In ramsa pelh reng reng hi a neitu khua vang hian a pe phal lo cheu a, chuvangin naktukah haw ta ula in tan leh in lalram tan a tha zawk ang a ti ta tlat mai. Mumang mai ni mah se a ngaih a tha lo kher mai. A mumang chu a tuk zing var tianah a thiante a hrilh hlawm a. Mak ti hlawm hle mah se mumang a nih miau avangin an thil tih tur thulh phah nan an hmang duh chuang lo. Chumi ni pawh chuan buk nghak mi pakhat chiah indahin a bak zawng chu a kawp te tein an ram vak leh ta tho a ni. An pasal tha te ram lama sapela an chhuah hlan hian an lal fapa rawlthar hmel tha tak Hniara chu zin khawthawng turin a lo inbuatsaih ve mek bawk a. An lal fapa hi an lal nupa te hian an chhuang thin hle a. An lal nu phei chuan an fapa chuan lal fanu hmel tha tak nupuia a neih tur thu hi a sawi cham chi thin a. A titi tui ber a ni ringawt mai a ni. Lal fapa chu a thian tha ber leh chhiahhlawh eng emaw zat nen khawchhak lam panin an zin chhuak ta. An pasal tha ho ram vak chu tlai lamah an rawn haw sap sap a. Hmun khata kal te chuan an riah buk atanga hla vak loah sazuk leh sakhi an lo kap a. Tin hmun danga kal te chuan ngal chang sum sarih zet mai hi an kap ve bawk. A dang leh te chuan sakhi chal an rawn hawn a, hlim tak leh phur takin sa an rep suah suah a, a tukah phur takin an haw ta hlawm a ni. Khua an thleng chu an lal leh khawnbawl te chuan an lo lawm thiam hle a, a tukah chuan lalpa hovin lal inah hlim takin salu an lawm a, tlai lamah lalin zu a zuk a, puar leh tlai takin an tlan hlawm a, an hlim tlang hle a ni. Hetih lai vek hian an thenawm lal chuan fanu pahnih leh fapa pakhat hmel tha tak a nei a. A fanu naupang zawk hi Tiaini a ni a, a hmel thain mite pawhin an chhuang hle. An lalte nupa pawh chuan an fanu chu an chhuang ru ve em em a, pasalah pawh lal fapa ngei neihsak an tum tlat a. Chuti anga Lalram pahnih inthenawm chiah a Lal fanu leh Lal fapa hmel tha tak mai lo awm ta chu Lalram pahnih mipuite pawh chuan an inneih ngei an ring ru vek a ni. Lal fapa zin khawthawng tura chhuak kha hlim tak leh tluang takin a lo haw a. Amaherawh chu chutia hlim tak leh tluang taka rawn haw si chu Lal fapa chu an zin haw atanga rei vak loah chuan a khua a harin a awm hle hle thei ta mang hauh lo mai. Chaw a ei thei lova, zanah a mu tha hlei thei lova, thian pawh a kawm tha peih ta mang lo. A nu leh pa ten thil awmzia an zawh leh a rul tawk lekin a chhang a, an mang a ang ru hle a ni. Vawikhat chu hniara nu leh pa te chuan an fapa awm dan avang chuan awmni khama ruaipui siama intihhlimna hun buatsaih an tum ta a. Chutah chuan an thenawm lal chhungkua pawh chu sawm an tum nghe nghe. An nupa chuan an thenawm lal fanu Tieni chu an fapa tan hian a ruk tein an lo hual titih tawh a. Chumi ni chu remchanga hmanga an fapa Hniara chu Tieni neihtir an tum ru khiau a ni. Hemi ni hi a khawnawta ni hnih chhung nilenga ropui taka hman tura duan a ni a. Mite chuan a ruk tein he ni hi Tieni neh Hniara te tana Lalnu leh Lalpa ten an buatsaih niin an sawi a. An Lal fapa awm dan ni se miten mak tiin an sawi sep sep reng bawk a. Hemi ni ngei hian he mite pahnih hi inhual tir an nih ngei an ring vek bawk a ni. A hma chiah favang liam ta khan heng lal pahnih te hian an fate chu inneih tir a, Lalram inngeih taka awm ho dial dial turin thu an lo thlung fel diam tawh nghe nghe a ni. An beisei ang hi a thleng ngut ang emaw chu i lo thlir zel ang. Ni e, khatia hniara te zin khawthawng khan an khua atanga nili kal Tianipa Lalram chhunga khaw pakhat in zathum khua an va tlawh a. He khua pakhawsa thei tak chuan fanu hmel tha em em mai Phawkhai di a nei a, he nula hi a hmel tha tawk bawk aniang. A hmel hmu tawh a zuna uai lo an awm ngai lo an ti hial reng a ni. Khatia hniara te thian dun zin khan di hi va tawngin an lo va kawm a. Hniara nen hian an lo induh hman hle a lo ni. Chutah Hniara pan khawtlang intihhlimna hun a ruat thlen hma ni atang khan mikhual an lo thleng zut zut a, an khua chu a rikin an ri hut hut a ni ta ber. Mite chuan Hniara'n tih a ni a nei dawn tih te chu an inhrilh ru sep sep hlawm a. Chumi tlai chuan Di pawh chu a nu leh pa te nen an lo thleng ve bawk a, an khua chu an phurin an ri luih luih mai a ni. A tuk zing khua a lo var a, Hniara pa chuan ran lu chikim eng emaw zat a talh tir a, a khua chuan an hlim hle. Fatu lam an inpeih a, Lal tualah chuan mipui an ri luih luih a, Lal leihkapuia Lal chhungkaw pahnihte thawm pawh a tha hle. Chutah Hniara pa lo ding chhuakin he hun hlimawm takah hian a fapa neih chhun an chhuan ruk ve em em Hniara tana an thenawm Lal fanu tih a ni an hual thu chu thiam tak maiin a han sawi ta a. Mipui hlim leh lawm ri chuan lei a nghawr a ni ber. A ni hnihna pawh chu hlim takin an hmang liam a. Ni hnih hnuah an ṭin a, a khaw mite pawh chu mahni ṭul ṭulin an ṭul leh ta a. Lal fapa hniara ve thung chu amah tihhlim nana a nu leh pate thil ruahman chuan a tihhlim zo lo va, ruai ropui leh intihhlimna te chu a tan engmah a ni lo. Lal fapa hmel ṭha leh hlim thei tak ni ṭhin kha a nun a ngui zo va, a khawvel a chuai zo ta. A tawp a tawpah chuan a nu leh pa mang angin an fapa chu an han titi pui a, thil awm dan an hre chhuak ta. An fapa an lo chhuan em em thin, Lal fanu hmel tha ngat nupui a neih tir an lo tum chuan Lal fanu hmel tha tia ni hnawlin khawkhat pa awm thei satliah fanu a lo thlang zawk tlat a ni tih an hria. Lalpa chuan an thil tum tih hlawhtlin ngei tura an lo rel fel diam tawh chu a hlawhchham dawn a ni tih leh Lal pahnih thu lo thlun bawh belh nghawng tur chu in hmelmak kumkhua leh indo bak a ni lo tih a hre chiang hle a, rilru hah takin a chhuak bo ta a. Lalnu erawh a rilru a dang. A fapa hlimna tur a nih phawt chuan tiin Lalpa thinrim leh a hnu leh rapthlak tur zia pawh ngaihtuah thei lovin Di chu a ruk thei ang berin mi a va hruai tir a. An lawng lian ber te zinga pakhat chu lam hla taka zin turin an puahchah ta mup mup mai. Eng tak ruahman ang maw? Nili a liam hnu chuan zankhat chu Hniara nu chuan a fapa neih chhun a duat lai Hniara leh Phawkhai ti te chu lawngah chuan a hruai lut ta a. An khawnbawl rinawm pahnih chhiahhlawh 40 leh an kum khat tla tur thil dang ranrual tam tak nen ram hla tak tuma hriat leh hmuh phak lova kal turin mittui nen a thlah liam ta a ni. A hma bak a eng lo tih hriain a fate a thlah liam hnu lawk hian Lalnu hi tui thuk takah chuan a zuang ve a zuang thla ve ta nghe nghe a ni. Tichuan Hniara leh Di te chu hmar lam panin an kal zel a, ni 30 tuipuia an kal hnu chuan an ding lamah chuan lui pakhat tuifinriat rawn fintu hi an hmu a, chu lui chu an zawh ta a, he an lui zawh chhoh hi Chhimtuipui kan tih hi a lo ni a. Chhimtuipui chu a zim telh telh a, an lawng chuan a zawh thei ta lo va, a tang ta. An lawng tanna lai chu a ram a thain engkim mai a hniam hnar hle a, awmhmun an khuar ta hial mai a ni. Chu hmuna inbengbel tur chuan an ran rual te chu an chhuah a, upa ten rorelna tur an buatsawi a, chhiahhlawh ten an awmna hmun tur leh inhmuhkhawmna hmun tur bik te siamin reilo te hnuah engkim mai chu an peih fel a. Chulai hmunah chuan nupa tuak thar Hniara leh Di te chu an inbengbel ta a ni. Helaia an awm chhung zawng hian pawn lam leh ram hnuaiah te an tei chhuak thin a, mahse an kalsan tak an ram, an nu leh pa te an ngaih a bang tak tak thei lo. Meilawng chhungah chuan khawsa in meilawng chhipah chuan zing leh tlaiah te chuang chhuakin hla mawi tak tak an sa thin a, a changin hmangaihna hla te, a changin lunglen hla te an rem thin. A chang leh kir leh tumin an meilawngah chuan mei an khuk thin a, Amaherawh chu kir a rem tawh si lo. Tichuan helai an meilawng awmna hmun ngeiah hian nula leh tlangval hmangaihna tawpin tai nei lo Hniara leh Di te chuan an dam chhung an hmang liam ta a ni. Chu an lawng lianpui meilawng chu tuna lungmawi leh ropui tak, lui dung thui tak thlenga inphah thla meilawng an tih zui hi a ni ta a ni. Tunhma chuan heng lai ram hnai vaia awm thin te chuan Meilawng ang tak, lungpui lian leh mawi takah hian zing leh tlaiah te nula leh tlangval hmel tha em em mai, induh leh inhmangaih tak maia an zai dun lai an hmu thin niin an sawi a. An zai ri mawi em em te pawh an hre fo thin a, a chang chuan meilawng atang hian meikhu a lo khu chhuak leh nguai nguai thin niin an sawi bawk a ni. Meilawng thlang deuhah hian an ran rual te thla ni awm tak te pawh a la awm a. Hemi hmun atanga lui mawng lam KM chanve tling lo deuhah hian Lal rorelna hmun an thutna ni a an sawi thin te pawh a la awm. Amaherawh chu tunah chuan heng hmun tam zawk te hi tuiin a chim tawh a ni.